voi khat che kan nung ma se kan nun dan adik chuan voi khat chu atok em ani ole amasa in Donghua thar kan in ho tur hi Coiling Dragon ti ania Battles Through the Heavens nen pokhan a historical mang hi ain ang hle ani he khovela hian mi chakte chulal angin an khosa mi chaklo te ro chuan an dam kho chu theina ni tin rem takin an be thina mi thil ti thei tak tak te chu magic le khandai mangten ain be thina ni an in do na hian leilung te chu ati chena sa thei le tlang te chu sakol mak tak tak ten an thununa chu mi hoi sen tak an ni lo vek po in mi a berber da chau an lu ngam na munani khopui pakhata chuan mi pakhat Linley baruk chu alo pianga baruk tan mi ani baruk tan chu manline khovel pumpuya namhing thang le ro pui em ania legendary Dragon Blood Warriors tia ko thrin na man ni ma se tuna chuan mi ten an namro pui na te chu an theihil sak vek to a an ro pui na an thil ti theina engkim chu abo vek to ani ti chuan baruk tlanin an ro pui na an hlo to siam thale tura mo phurna chu Linley chunga atadon ta a hejin konga hian tangrol ram chak tak tak le mer ma hlom tak tak te po Linley hian ama chhon don ani chu wangin Donghua series thar mu nom tak thlir turin in bot sai ro le hei hi Linley baruk chan chin ani movie in tanna chuan Yulan continent min entira chu bial nia thenani khochak lama chuan lalram ro pui tak pali a oma chim lama chuan tangrol lalram pahni an ompo heng lalram le tangrol lalram pahni te boina hi chinfel ala ni ngai lo ti chuan baruk lam te hi man lain nam chungnung berni ma se tuna chuan lucheto baruk kan tia hriat an nia tunma chuan he baruk lan thla thil ti thei tak tak te hian dragon beat sakna hi an nei thin an bloodline hian dragon power aking tela chu chun analram chu ati chaka an hnama indomie mi chak berber ta chu Dragon Blood Warriors tia hriat an nita practitioner pa ngai ain an chak jok dei ani amai ro chu huna kal zela tha tam tak an liam zel an tha te chunga Dragon Blood chu a chak lo zela baruk chung kwa chu zoi zoin an tla liam zela an tu cheta ani ni kha chu baruk chung ko fa upa ber Linley tia ko no pam pakhat kan hmua sumdong fapa nen bazara anin te boya sumdong fapa chuan anung zui tu no pang thau tak chu Linley be turin atia na satakin a in sual ta a ni zongjong in Linley chu hne chang turin an be sei Linley chun na chakna zongjong ne na beya a martial arts thiam na chu a mang tangkai hle ma se chu ti chumpo chuan a king pui chu a hne thei mai lo Linley hian martial arts thiam veo ma se king pui chu alen ema wangin hne na chang thei lo ni no pang thau tak chuan punch mangina knockdown na first rank level warrior ani to thu indi thei takin a sei bok Linley leya tu to chu a sei sa zui le ta chu tianga sei sakania atluk nu po chuan Linley chu a bei dong du rowa a thole a bei dan pa ngai mangin hne na chang thei lo ti a hriata wangin a fin na a mang ta a king pui chaklona chu a zong ta ani pam attack manga attackin Linley chuan hundram chang chu ala pa thawa dura chuan to sakin pa thawa chu a hne thei ta ani a chaknu Linley hian lo manatan e pula donga chu a thian de thei tak tak te hne na asema lai hun tang chuan a chuak ta ani chumini chuan Linley hian te sa nei dona chu paltanga du hle an pi le pute ang bokin Dragon Blood Warrior ni chu adu ani baruk chung kwa peng zongjong hian Dragon Power an nei veka ma se chu Dragon Power chu raizol manga ti har masak angai ani ma se hetes hi tu main an paltang theilawa chu wang chuan baruk tlang thla kal zel te chuan tin hun sang zok an thlen theilo pha ani ti chuan Linley pa hok baruk chu elder pakhat nen thil an soi dun lai kan hmuwa alungai hle ni in alang a chan chu Linley point Dragon Blood ati har theilo chuan ama ang bokin level 6 a atang tlat don ani he Coiling Dragon series a hin level 10 thleng omin level 10 an thlen hnuwa god level a an kai thina atul huna kim chang zokin kan na sei donia elder chun an kan roi tu chu atong thamona Linley hi mitai ma le tumru tak ani thu thidin Dragon Blood Warrior ni chu adu thu samber ani thu asaya revak lo Linley chu test nei na huna alo thlenga test chu an tran ta
apa chuan device chu activate a dagger a ron lang hal chuta chuan a thisen chu Linley chuan a da a thisen chu dagger chunga dragon symbol in a Hebrew ta ora chaktak chu chuan a chhuah tir ani chu hlop tin ngei be sein Linley le apa chuan be sein sang tak nen an thlir renga ma se rang takin ora chu abo veka Linley chu te sa chun a hlo chamta ani apa hne nang ai damadila ma se apa chuan a tong thlamuan a thiam lo ani lo ti asaya kum sang tam tak chung an thla zinga Dragon Blood hlo tling taka ti har then om to lo ti asai bok chuti lai tak chuan sum dong pakhat lo kala baruk lan chu an the to ema wangin an men suna tanga bungrua hral chu an ngai ta hialani chu wang chuan Linley pa chuan sumdong chu an bungrua leisak turin a kawalo ni hok chu sumdong nen chuan an chuaka chu mu chuan Linley chu alungai hle an klan chu aladin chu pui le ngei tur thu atiam chu mizan chuan aruma training masale zorin atanta ani chutia training anei lai chuan anaw Wharton baruk chu aruma aron kala an pa hok chuan alem ziak du ber po a hral to ti soin alungai hle Linley chuan a tong thlamuana apa thiam lo ani lo ti hrilin du thlantur anei lo wang chawani ti a hrila engkim chu ala siam thavek don ti thinrim takin a seibok Wharton chuan a u Linley chu hadam tura tin an pi le pute ruma thil hu tak tak ala omarin thu asaya chu room chu kum tam tak chung ti fai ani to lo Linley chuan chuta chuan thil hu tak a hmu thei beisen akalta room chunga lu chuan ro hlu engmo tak mu beisen a dap kual ma se engma a hmu lo a chhuah don lai tak chuan cabinet pakhat hi leia alo ta thla a chuta chuan dragon lem chuan na zungbun pakhat aron langa chu hmu chuan a hlu hle mai thei ti ngei tuin Linley chuan a lata ani revak lawa chuan apa chuan bek adu awangin a kawa Linley chu apa bula chuan a kal ngal apa chuan lungai ze thian an chung ko chanchin chu a hril fiat ta midang te anglo takin kaldan phungpa ngain ain cultivate ve theilo an Dragon Blood an ti har angai ani chu tiang ani do chuan an chakna chu level 6 a atop zel ani tunma Dragon Bloodline thil ti thena nei thin namro pui tak kha tuna chuan engma lawa kan changta ani chu wangin ke ipi le ipute baka kan pi le pute point level 6 an pel thei ngai lo watia chung zong a hriat nu po chuan Linley atum ru na le thil tum chu adang lam pha lo an Dragon Blood chu ati har le ngei tur thu sein an kan hing than na po asiam thar le nge yang ti a seibo ti chuan chu atum ru na nen chuan academia zoma midang zong ain a training na sa zo kani an instructor filmen chuan zilai zong te chu thokri me zol turin a thrila ni aliam zela hun bi in thlaka ma se thil pakhat ero adang lam ngai lo Linley atum ru na nget tak chu kut manga in be na te midang zong ain a thokri ma chu wang chuan a thiam hle bok mi then kha chuan a thorim na awang hian mi a an tia then khatero chuan a thorim na awangin an ngai sang hle thum ma se sumdong fa pa Johnny chuan Linley chu a ho hle a chan chu ma a son em wang ani reido te a chuan test an ma chhon don ta test nei ma saber tur chu Linley ani don chuta chuan an chakna lan tirna lung lian zet mai an hnek so mangai don ani Linley an test anei don chuan sumdong fa pa Johnny chuan Linley hlo cham theinan arokin lungpa ngai chu lungdang chang em men a thak ti alo soya ti chuan Linley chuan lungdian tak chu panin thei to panain aron hnek ta khitlem te chaw asiam chu chuan a thian te chu ati beidong hle Master Hillman chuan thil diklo om ti a hre ngala Linley chu hnung tol turin a hril nga ma se tumru na khat Linley chuan pansna tak danga pele ngala tuntumba chuan lungchu a dar hne hle mi zong in chu chuan hmu chun makan ti hle a big takin sumdong fa pa Johnny chuan makati zual a chan chu alung da kha a hnek ke som thei arin lo wangani Master Hillman chuan Linley an te sapas thu lo puang zui ngala ron takin Johnny chuan Linley chu dan phal lo thil tia apu ngala clan secret technique engemo amang an nge engati ma se Master Hillman chuan ngoi mak turin atia lung thak dang lam tuan om ti a hriat thu soin ati tu chu chui chu wat ani tur thu le amo photo te chu na taka hrem ani tur thu asaya chu thu hre chuan sumdong fa pa Johnny chu a thian te chuan rang takin an hruai bo ta Master Hillman ero chuan Linley chu a fak hle thum
chuti lai chuan guard pakhat alo thlenga master hillman hena mi chak tak pahnih te in beina wangin khopui chunga boina na satak a thleng ti a ron hril master hillman in chu thua hret rual chuan man hmo takin boina chhuana lampan chuan atlan ngala Linley chuan rang takin a zui ve ngal bok indomi chak tak pahnih ten chiatna an thlena wangin khopui pumpui chu alo boina sa hlea mun tina chuan kang me chuak na sa hle putar pakhat chaw tak chuan anaw huar ton chu boina chhuana hmuna chuan a om ve ti a hrila man hmo taka zongvat turin ati chu chu hriat vele Linley chuan anaw chu angai tu hlea a zong hala chuti lai chuan mipui tam tak chu hmun him lampanin an tlan chhia indomi pakhat Rudy ti hmingpu chu dragon chunga achuanga indomi dang dilon chu a bei me kani anin beina chan hi no pangruk bo chung changa boina an nei wangani dilon hian starry sky technique mangin sword lian taka siama dragon chunga chuang Rudy chu a beita ani Mase Rudy chu Saint Armor of Art Protection hmangin aloin veng ve ngala dilon beina chun omzia a nei lo hle Rudy chun meteor descent ti chu activate in vanama tangin meteor tam tak chu aron tla a he hian khopui chunga chiatna na sale zola thlenani heti da hian Linley chun a topa chuan a una pa chu a hmuta a man hmo taka kalson turin ati Mase rang takin an bula mei pui ron thlenga chumhinu chuan Linley le anaw horton chu lungpui kara kan hmuwa horton chu ni khosheloin alo omani Linley chu anaw chu a hum him thailo awangin alung ngai hle chuti lai chuan lungpui lian tak dang an lampa chuan alo tlale a harsa takin Linley chuan a una pa chu chan chho tumin a pai sona Mase lungpui chuan ama chu aron del don ta mei chuti lai tak chuan a hma a hmu zungbun chu aron eng chuaka ora chak tak alo chuak zui a chevela shield protection aron en siam hala Linley na chu zungbun chuan aron chan him ta ani ring chunga tang chuan putar tharau pakhat aron langa tunge min ti har aron ti Linley chuan min puiro ti ba ka soi thelo he putar hi puang empire ami sen maga sani a ahning chu dilin coward ani Linley en lai chuan dilin chuan element chi sang sang lei meile tui thil ti thena baka thil dang anei ti a hmu chu chu hmu chuan dilin chuan he no pang hian magic azir ani chuan midang lambik tak ani theyang ti a hrachiang hle ti chuan ring chunga chuan akir le a chumi hnuah chuan Linley chu khuma amu alo hara a khuma alo mu hil tang ti a hre chuan mak ati hle chial hlo pakhat chuan anaw chu a him ti a hrila Linley chu a thohuaya a ha dam huai mu chung chuan a ring chhar chu en renga a hmu ta putar kha tunge ni ang ti le eng tianga thil ti thenge ni ang ti angai tu renga chutia en reng lai chuan voile khata ringa tang chuan dilin coward aron lang le a Linley hena a Dragon Bloodline in ati har ti a hrila Linley chuan makati hle Linley chuan dilin chu ring chunga om chana zota Mase dilin chu anui rungata a zona chu a chang lo dilin chuan Linley chu magic zir a du empty a zota magic chungchang hriat chuan Linley chu a phur hle dilin chuan Linley a hnai chuan Linley ora chu a hrethiama a magical energy chu thil mak tak ani thu a seipok chuta chuan Linley magical ability chu te sa tumta ani Linley chuan magical elements chungchang a zo ngala dilin chuan mace te chuan meditative state a alu chuan lead particle te takte te chu magical energy rong sang sanga siam an hu thei ti a hrila meditative state ti chu training tura ha dam taka anin sorbing in ti na ani mei chunga soifian hu chuan dilin chuan Linley chu ami chu chinga heaven and earth element te chu sasang turina tia Linley chu meditative state ta alut ngala Raven hu a chevela eng chi sang sang te takte te hmuta ani chu hmu chuan dilin chuan makati hlea Linley chuan rong chi sang sang te chu chipsir takin a soi theya dilin chuan Linley hian heaven poti se thei triple element affinity anei ti a hrachiang hle chuta dilin chuan Linley chu azilaya ta na som ta green maze ni tura zir tir atum ta ani Linley point magic mang chuan thil ti thei tak ani thenge yang ti aring boka alom hle chumi hnuah chuan a sin chu zanri eina in thlaka hok Linley le anaw hort de chuan chu anei ho ani dilin po oma Mase Linley chau hin dilin hi a hmu thei he hi Linley chuan makati hlea Linley chuan a pa hena magic zira du thu a hril ta Mase hok chuan a rem ti lawa
mani cultivation kong thak danglam chu thilfing thak ani lo tia hril a chan chu Linley a hian magical talent ala hmu ngai lo wangani he hian Linley chu ati lungai hle chuti lai tak chon dilin chuan Linley hne na aku chu candle bula da arilu chu fire element control thei tur in solving turina tia Linley chun athupek chu uluk takina zoma mial chu alam hoina hruaya candle te takte chu mai puilian taka alo in siam ta ani chu chuan hmu chuan makan ti hlom hle a dilin chuan zilai thatak ini tin alo fak hle bok Linley chun fire element a control thei ti a in tim hnu chuan hok chuan thil thar zir tura atumru na hmu chuan angai tu anon le ta a chuti lai chuan chhel ho pakha chuan hok ne na Magic Academy a admission hmu chu thil har sa tak le a zirman chu atol hle ti thua lo hrila ma sengun taka angai tu hnu chuan atopa hok chuan Linley chu magic zir phalna peta ani Arts Academy hi continent a Magic Academy lian berania ase chu ta chuan admission hmu chu a har sa hle a kum engemaw zat a nga phot alangai don bok ma se chuti chungpo chuan Linley hian rolling taka zir chu ala tum tlatani chimhnu adilin chuan Linley chu magical elements khol khom dan le siam dan tur azir tirta a Linley hian full focus nen a thei topin a practice thina art spec spell a practice lai chuan shadow mouse aron langa shadow mouse chuan aron beisuya achirang hle Linley chu art spec spell mang chuan alo in venga dilin chuan shadow mouse hi level 4 spirit beast ani thua hrila atlan chakin achirang hlea magical companion mutur omlo tak ani bok magical companion ti chu magical beast thopui thei ti na ani dilin chuan Linley hne na shadow mouse chu thodon puya som turina tia Linley hena hre hlea a chan chu hetiang ne na contract siam tur hian level 7 maze ni angai tlang puyani ma se dilin chuan shadow mouse hian eitur angai na hle ti a hrila chu hre chuan Linley chuan shadow mouse tan eitur aken sakta ma se shadow mouse chuan rin hlalna ane awangin a ei du lo chumi nu chuan Linley chuan art spec spell chu a practice chun zom zela a chang chuan shadow mouse chuan aron ti boya aron le thina anin sual boina sa thin le ma se a in kara chuan inzom na chu om tan ani Linley chu level 1 maze ni tumin thei topin a practice zela hunakal zela Linley chu alo pa chho zel atopa chuan art spec spell chu hne so takin athiam ta ani tuna chuan Linley hi level 1 maze ani to a ma se shadow mouse nen chuan contract an siam thei chuang lo reilo te Linley chu Arts Academy akal hun alo thleng ta a chuak maina pa hok chuan an nam chanchin le thuru zong zong in ziana le khabu chu a pe a Linley hne na kan nam in nga na ini atia chumi hnu chuan helmet Linley le dilin te chu sakor tola li phongin academy lampanin an chuak ta ani rangwan paltlang lai chuan shadow mouse chuan alo zuya Linley chu angai na hle to ani hmel chaktaka panin chu helmet chuan lo dang tum ma se adang theilawa shadow mouse chuan Linley ku chu a se thi sak ama ngein inzom na chu a siam puita ani chu hmu chuan dilin chuan maka ti hleya hetiang thil hria tur awang hle ti asoi John shadow mouse chuan Linley chu academy azuita Arts Academy hi continent a Magic Academy lian berania lu theitur chuan test voi ni an paltang angai dona elemental affinity le mental strength te an en don ti a hrila mental strength te sani huna a thei ang to ka rei tur turina fui bok Linley huna lo thlen chuan examiner chuan malam pan turina kawa elemental affinity test tur chuan a ku chu magical crystal chunga ada angai ani a khoi ro chuan crystal atang chuan magical energy rong chi hrang aron chuak ta examiner chuan result a puang ngal art le wind element ne na inzom na sang tak high affinity le fire element ne na inzom na hniam zok medium affinity anei ti aron puanga chulai hmuna omzir tir tu le examiner te chuan chu result chuan red ro chuan mak an ti hlom hlea delin chuan Linley chu a fak hlea wind element lama a talent chu a big takin ro pui ti thu a sei a dor le chuan a mental strength test le turani Linley chu testing area chuan a luta delin chuan a theina zong in
magical pressure chu dolet turin la fuya ti chuan te su an tran ngal Linley chunga chuan magical pressure chak tak aron tla tha a ma se chu atur chuaka examiner chuan pressure ati sang le chuan chu ti chung chuan Linley chu ala thing thi du lo chu ti lai tak chuan academy danga tanga local zirtirtu pakhat chu alo ding chuaka Linley kan academy hian an pom hal che izirna sen so zong kan free vek chenga kumtin golden sang khat scholarship atan kan pe ang che alo ti chuti la chon zirtirtu dang pakhat chuan kan academy ron som chuan kha aya tam zo kha kan pe ang che alo ti vele ma se Linley hian an offer pakhat ma chu apum lo a chan chu a zirtu na ber Arms Academy hmin thang tak Iowa local zirtirtu zom hmel tak a ariru a da tatani pressure azwal che chuan Linley chuan a chung te chu angai to chuaka pa ka ti bei dong lawang che heta hian ka ban san lawang ti in ro jing taking test ve hin chu apal tang le ta ani chumi nu examiner chuan het hian a puang le ta a mental strength hi tling thei tura bituk chin ain a let som le pariat chetin a sang zo kani a elemental affinities dang lam tak ne na en som chuan Linley hian test hi ro ding takin a pasani ati Arms Academy tang local zirtirtu zom hmel tak chu alo ding chuak ta heti hian ron sei ma ni ma om a top thlenga dongam tu te chau hian musician konga ma an som chung zom the ani Arts Academy ayo in thinlung takin minron zom ve tur ka soma che atia Linley chuan chu a hnial lo khop mai lom takin apoma chumi hu revak lova chuan hilmen chu hokne na Linley chanchin hriat tir turin a let le ngal wata Linley chu Arts Academy a hlothing taka admit ani thua report ani chu hre chuan hok chuan anupui Lina chu angai to chuaka anupui thalak banga tar chu han en Lina hi muem kan fa pa hi alo puiting to tak setani athil tum hi ka thil tum ain aro pui zok ani ati hok chuan anupui Lina chuan khoi emalaya alang hak rengang ti aring tata amalam kong chu eng ang point har sama se eng tika emo chuan a hmule nge yang ti atiama ti chuan episode chu heta hian a top ta ani muno min ti zong te ni chuan karon chun zum le wat don ya milo thir saka wangin lom thu ka soye